le ka thon thu chiar lo ngai thatu te ama sa in chibai le ve kule ma lai hian ramhla taka lalram pakhata chuan lalfanu oditi hi a uma lalfanu oditi chu mi thinchhia le dawhtheilo tak mai ni in lal ina hnathawk tu te chunga po chuan a sualin a chimawm thiam hle maya chuwang chuan mi te chuan a bula chu hriawm an ti in an hlau thin hle ani chutiang ang nung changmawi lo tak mai anei wang chuan apa po chuan amang an pui thin hle maya alal thutthleng ro chun tu tur ani wang chuan lal chung kwa in rel bol na thil te le an lal ram chung enkol dan te a thiam ve theina turin ama zirtir tu chuan meichhia pakhat hi a ruai ta a ma se lalfanu odeti chu minute reilo te chung po thatakin a hle hle theilawa a zirtir tu nu in thil a zirtir mol lai te chuan a le khabu te chu lo pai darin pon lama in fiam turin a local chuak le dai mai thin ani lalfanu odeti chuan engthil po ti se dawhtheina a tla cham em zel maya a thil ti pui te chu nasa takin a vin tuar zel mai ani chutiang mi ani wang chuan ama ngai na tu chu tu ma anum ngai lawa chu chuan lal chu atimang angin a fanu chungchanga chuan alungai thin hle maya a pasal hual tu te a hanchon sak ve chang te po chuan lalfanu odete chuan tu ma chu alo ngai sak thadu lovin alo nar zel mai ani hun te local zelin lalfanu odete chuan kumsum pariat alo thling ve don ta a lal chuan a fanu ba dei lom na tur chu lalina chuan ro pui takin a buat sai saka chuta chuan meiche danglam tak mai pakhat hi aron kal ve a lalfanu oditi ne na chuan ipian chamlom pui na tur che in thilpek engma karun ken sak lo che a ma se ka ne na hian idu thu sam thil te isoi theyang ngun takin han ngai twa te le idu thu sam te chu ti hlotlinin a ngei don ani ti in a han soya lalfanu oditi chuan rang tak mai hian khowela mi hausa berni kaduni ti in alo soi vata chunu chuan akut chu hantirik zopa hian lalfanu oditi ne na chuan ithil du chu pek ini to e ti in a han soi le ta a lalfanu oditi chu a han hoi kwal vela ma se engma mu tura omsi lawa wang chuan a thin rimin a in zoom le thei talawa veng tu te ne na chuan henu hian min bumani chu wangin man ula lalina chang hian pot chuak ngal ro u ti in a au le ta tuar maya lalfanu oditi thupe kang chuan veng tu te chuan chunu chu an mana lalina chang chuan an pot chuak ta dor maya chumi nuwa chuan rimoi te zai ti rin chulai muna local khom zong te chuan lalfanu oditi pian cham chu lim takin an lom chhun zom ta zel ani zan lo rei nuwa chuan lalfanu oditi pian cham an lom na hun po chu an ti top ta a an in local khom te an rin nuwa chuan lalfanu oditi po chu a pindan lampanin akal ve ta a apa office a kalpel don chuan apa office chung alo la eng ani ti chu hria in a han bi dek ka apa chuan na alo la thok mek hi alo ni a oditi du thu chamte ti pui tlina ani theina tura dan chuan lal chuan zan rei po soi lovin nasa takin na alo thok hi alo ni a chutia lalin chhun le zan po soi lova nasa taka na a tho zara chuan an lal ram chu alo hausa chak ta hle maya lalfanu oditi chuan nuamati in apa thorim na wanga chutiang din huna chuan thleng ta an ni ti reng ngai to chang lovin adu chu chamte ti puitlin ani wanga chuan alo ngai ve thunga
kum som pariat atlin na champha anlom ni a sili ni ne na adu tu sam te chu atakin ti puitlinin aronom ta anga ani chuan alo ngai ni zana po mumang lava nasa taka na athona chuan lal taksa chuan hong thalo ron nei chanin a hrisel na chu ani telin alo tlahniam tiala ma che chutiang din huna alo din nuwa po chuan afanu odeti hlimna tur ringot mai chu angai tua wang chuan chu lovin na chu ala thok chun zom char zel thawa a chauna le anate po chu ngai poimo du lovin an lo ho sak zual zel theina tur tan chuan rim takin zana po chu lovin na chu ala thok chun zom chang zel thawani atopa chuan odini pa hrisel na chuan atlin talawa alo ongrok ta thut maya han inti pachang viau thin ma se a khuma chang po chuan a tho chuak theita reng lawa lal chuan afanu odeti hlimna tura adu em awang chuan chutianga damlo din mun thalo taka adin nuwa po chuan thildang reng ngai to lavin afanu odeti hlimna tura du zia chu ala soi chuak sham zelani chutia lal din mun thalo taka adin mek la chuan mi tu emo in lal fapa dere kali lalfanu odeti te inne na tur chu arukin an lo buat saya lal fapa odeta chu miswale rilru thalo tak mai ni in lalfanu odeti amangai wang ni mi alo chuan an hausak na sumle pai te ro chun tu tur ni adwa wang chawin chu inne na chu alo rem ti ni chu thiang thu te a han sia ta ka chuan lalpo chu alo hlimin adin hunde chu alo pa ngai chhole chanta a na te a thokle thei chanta hiala ma se lalfanu odetin lalfa pa dere kane na anin ne tur thu te alo sia chuan alom lovin alung oi lo ta hle maya apa na thu na pindana chuan wakalin engwanga angai dan po zot masalawa lalfa pa dere kane na inne tura ruah manna lo sia mai nge ni a han zota lal chuan afanu odetine na chuan ama chu amangai em awanga chutiang thil chu timai ani thu alo shila lalfanu odete chuan apa ne na chuan kapa enga tinge keima wang hian engai tuana chu lawa isen reng mai le tuna chuan kan hausak to em hi mole chu wang chuan mi hausa tak kan ni to wangin katan pasal nei atulna po aum to chuang hlei nem ati a chuti lai chuan lal chung ko ta na thok tu mi fing phakar tak mai chu chulai huna chuan local ve in an thu soite chu aron shemana lal ne na chuan ni e lal zaom lalfanu odeti hian asoi dikani tuna chuan alo nula ve to in puitling ani ve to a chuwang chuan anuna hian thutluk na siam turin dikna anei ve to lum chuwang chuan a thutluk na te hi za sak ve a tha in ka ria ti in arun soya afanu le lalfa pa dire kate anin nei to mai tura alo ngai la ya lalfanu odetin pasal nei atum lo thu han soile ta ka wang chuan lal chu alo lungai zual le ta hle maya chu adaksa chuan tuar lovin ama ang bokin nasatakin adam lo le ta a lalta na thosak tu mi fing phakar tak mai revina chuan lal dam lo na chu rem changa lo mang changka yin lalta na doctor thiam te kausak ni om takalangin aruk chuan ruwa manna alo siama laldam lo enkol tura ami ko hne na chuan lal thina tura tur hlom tak mai siam turin ashila chu tur chu lal hne na chuan damdoi anga suin lal chu a in tir ta a chumi hnu rei lo te a chuan lal chu
van duai thak tak mai in aboral zui ta ni Lalfanu odete chuan apa in aboral san chu atwar thiam lovin englai mai po chuan apa thlana chuan akal deuh reng maya lung che takin apa thlana chuan achap zoi zoya enga tinge kapa mingkal san khungai takin ka hnena hian lokir le sham ru ati a ama chu ngai tuale khungai em ni om tak mai in abula chuan miswal fing phakar tak mai apa ta na thina thlen tu revena chu alo om ve reng mai poka Lalfanu odit hnena chuan Lalfanu odit ipa in aboral san che hi pui ka ti in katwar pui tak zet che ni ipa tu nang din hmuna aboral tak chan hi karin dan chuan hausak adu em awanga a hrisel na din hmun po ngai tualawa na se taka hna a tho wang kha ani ka ring ti in a han soya Lalfanu odite chuan nilo chutiang chu ni theilawani heng zong chong thil a thlen chan hi ka kum som parian na pian cham kan lom ni a selinin ka du thu sam te ati puitlin tak wang kha ani nge yang chu wang chuan kapa aboral ma na chan le hetiang din hun shom taka kan din na chan hi chu selini wang vek kha ni ti in thinjim le lungchia a chap zoi chungin a soya ti chuan an chunga chutiang chian na a thlen chana chuan selini chu mo puin a thinjim na te a hne na shi khlak tum chuan a chen na in lampan chuan akal ta ngala selini chen na in a thlen vele chuan kongka chu namhong rukin a hne na chuan tuna hian kapa min pelet le ro in hne na ka du thu sam thil hausak na te hi chu enga tan ma ka du le si lawani ti in a han soya silini chuan lo nei var pa in ka thu sui te ngai thla zo man lo le ngai tua chiang lawa man mo taka chu luk na isiam nga lawanga hetiang thil te hi in chunga lo thleng ta ni jok lo mo enga tinge tu na keima min ron mo pu le si alo ti a chutia silinin alo chan ta ka wang chuan Lalfanu odete chu a thinjim em a chungpo a chung chuak le thelawa silini chawpa a erong bol na man ruwa bung ruwa te chu la in silini vomnan chuan a mang ta a chuta zet chuan silini thinin a twar ta bik lawa chu wang chuan a doi thil ti theina mangin Lalfanu odete taksa chu piringa a chantir ta dai mayani Lalfanu odetin a taksa dan te a hanen chuan lau thung le mangang em mai hian a che ta chel chul maya silini chuan oditi hna chuan kha ido theilo em awang le midang te chunga zana ilantir vengai mi alawa wanga shemna ka pek che ni kha do thei dan te midang te chunga ngil nei na lantir dan te izir chwa ve huna chau ichunga anchia hi li ani chawang ti in asoita a Lalfanu odete chu lau thong le mangang em chung chuan silini in atang chuan manmo takin atlan chuak ta a ma che apiring taksa wang chuan akal chak thei ta reng lo maya a thei to pachaka akal chang chung po chuan khothim fel nuwa chau lal in chu a thleng ve thei ta sha mani Lalfanu odetin lal in a thlen chuan ama lo mu macha piang te chuan lo mel le chi mel em mai hian an lo en sha zel maya chu chuan Lalfanu odete thinrim na chu a tizwal hle a an hne na chuan engwangin nge khatiang khan min en reng local ula ataksa a piring te hi ron lak tum ta che u mole ti in angai te bok chuan alo win le tuara chia hlo nula pani te chuan Lalfanu odete chu an hlau em awang chuan man ruwa te la in
a taksa a piring ko rom chu laklak sak an tum ta a ma se an thei to pan chwa chung po chuan an hlo cham chiang ta hle maya Lalfanu odeti chu alungai zual le ta hle maya hetiang hian thil hi awom zui reng ani chuan kadam chung zongin piring taksa hian ka reng to don tina ni mo engtin nge mo ka ti ta kang le kapatal kha min nem tu le min chan pui tu rin kabula hian la ve che kavan ti takem o ti in lung che takin a chap le ta zoi zoi maya chia lo nula pani ten angai na shelawa an lo en reng chu Lalfanu odeti thin chuan tuar le lovin nang ni hi mi man tlak lo tak mai chuin lo ni hi ti pa in akora chuan apo saka ma se chu da chuan chia lo nula chuan alo hlau to big reng lo maya nang ma kha haninen ve te Lalfanu za tak mai kha ni to lovin tuna chuan piring mai ini to khamule idu hun huna na sa tak takin minan kum vel thin ani tro Lalfanu odet tuna chuan kadwar thei to bik lo che ni alo ti ve a chuti lai chuan reive na kha chulai hmuna chuan local ve in engthil nge thleng ta a in van beng ching em ve e heule kan Lalfanu chu engang din huna nge adin tak hi aron ti a reive na chuan soi chun zom le ngalin engthil po thleng ma che naktu khi kan Lalfanu odeti pasal nei ni tur ani angin in nei na chu ruwa man lok ani to angin buat sai ani tho don ani chu wang chuan thil engkim lo pe fel ve kang cheu ti in chia hlo nula the chu ashila chutia reive nan asoi ange chuan chumi tu ka chuan Lalfanu odeti le Lalfapa direkate in nei na tur chu buat sai ani ta a mitin te chuan engthil nge thleng don ti hria chak tak mai in nei na tur mun chu an lo pan khoma odeti chu in nei na tur mun do sana chuan lo ding in Lalfapa direka chulai mun alo thlen ve hun tur chu alo ngak ta jana reilo te a chuan reive na khan Lalfapa direka chu mituam chung hian aron kalpui ve ta a direka chuan chutia amit an tuam saklat na chan chu ala shelawa in nei na tur hmun an thlen ve le chuan reive na chuan amit tuam na chu phel sakin akal san ta ngala direka an Lalfanu odeti a han mo chuan makti in aming pharta on maya engthil nge ichunga hian thleng ta hi engtin nge khatiang khan iom the ti in Lalfanu odeti chu a han zota Lalfanu odeti chuan han chan mai dan tur po a shelawa Lalfapa direka chuan soizom le ngalin nang hi tuna chuan ramsa chi bai tak mai iloni ta ni hi chuwang chuan nupuya tan kanei theilawang che he in nei na hi ka kan chel ngalani ti in asoi ta a Lalfanu odeti chuan nilove nilulove khongai in nei na hi kan chel lo sham ro kapa du thu cham nung ber ani wangin puitlin tir nge ka du ni ti in alo ngen ve chel chula Lalfapa direka chuan tuna chuan he lal ina Lalfanu po hi ini to hle ne mole chuwang chuan helai lal in hi iche na mun tur ani ve to lo ve lal in pon lam jam hnuaya I an puite piring hote che na hmuna wacheng ve to zo kang che veng tu te u he nu hi lal in atang hian pochuang ngal ro u Lalfanu po ni to lo ve ramsa ani to zo khi ti in a au ta tuar maya Lalfanu odeti chunga chuan lainat na le ngil ne na reng alan tir du talawa lal ina na thok tu veng tu chipai hote chuan Lalfapa direka tu pek chu zomin lal ina chang chuan Lalfanu odeti chu an pot chuak ta dor mai ani
chutia lal in pon lama no chua ani nuwa chuan odete chu lal in banga chuan lon kai hin lal in chung lama thil thleng te chu hriat atuma chuta chuan abe se lo tak mai thil hi azuk muta a reivena le lalfapa direka chu loading dunin an ruah man na te ti hlothlin ani wanga an lom thu te an lo soi dun meka chu athil zuk mu le hria te chuan lalfanu odete chu a thong na sa hle maya apa ne na an chunga thil thleng zong zonga chuan reivena chu abul tum tu berani ti a hre thiam ve ta chawani chutia odeti rilruna ema lal in pon lama alo din reng lai chuan me cheno pang le mi pano pang pakhat hi alam pan chuan lo tlanin a taksa chuan an run lon kai ta a chutia no pang ten an run ti buai ta ka wang chuan odeti chu avoi khatna tan piring chunga chuan alut ve ta a alo rin dan ai da in piring chung chu alo zau em mai le ngala a chunga chuan pindan kongkhar pathum hi alo oma kongkhar masaber chu a han hon chuan a chunga chuan ano pan hun lai apa nen hlim takan omdun lai te awa muta a athil mo chuan alunga tilengin apa chu angai em awangin lungche takin a chaple ta a kongkhar pani na a han hon le chuan chumi chunga chuan anung chang thalo tak mai te midang te chunga alantir hun lai mi chunga aswal em thin lai te apa ina ta na chatur te asoi pui lai po a apa ngai dan le du dan te ngai chang mi alawa apa alo nial pong thin lai te chu alo lang le ta a chu odete chuan mu she om ati in hetiang em mi chuan le nung chang moi che lo hi kalo ni thin ani mo ti in atong chuak ve ta hi ala ti chuan chumi nuwa chuan kongkhar pathum na chu a han hong le ta a chuta ve thung chuan atan le khathon hi lo omin chu le kha chuan odete chuan a chakna mang chuakin mi te chunga ngil ne na ti alan tir ve turani chutiang ani chuan a chunga an chia chu li ani tuang ti alawin ziaka odete chu piring chunga tang chuan wak chuakin ati tur te chu ti turin a in buat sai chan tangalani ti chuan odete chu thingtlang khotere te maya hian awakal ta a chu khuwa ko thler vela chuan mi te chu na tuarin an lo ru maya chutia mi te an na tuar mel a han ho chuan odete chuan a khonga in chanpui adu ta a ma se chulai hmuna lo omte chuan an lalfanu mi zia chu an lo hriat ve vek to wangin an mani chu ron hnai lo tur le kalsan va turin an lo aw hloma ma se tuna chuan lalfanu odete mi zia chu alo dang lam ve to wangin chutiang chuan mi te chuan chongkam chalo tak takin lo chong khum ma se an chong te chu ngai pui modu lovin an mani chu ti dam tumin alapan zel thawa apiring chunga napkhonom te chu anla ya te chuan a han hnoi saka chutia a hnuia changa relo te a chuan anlai te chu chople chila lo hil ngalin an lo dam ngal zel tamayani chu mai po chu alani lawa chu khuami te chuan an khuwa a na shi thalo tak mai lenga wanga na te hunre tak an lo tho thei to lo wang chuan ei tura te po har satna nasatakin an to kani ti ashiat belle ta zela chumi konga po chuan an mani chu chanpui adu ta a ti chuan apiring kor sak tak mai chu a mang changkai le ta a an thlai chin na tur hmun te chu le sakin le tha te asiam saka chu le thatak maya chuan thlai chi te an han tu chuan reilo te a chuan an lo thang lian ta ngala
Lalfanu oditin an chunga thil ti te wang chuan mi te chuan oditi chu an lo ngai na in nasa takin an choi moya oditi chuan chungmi ho te hne na chuan ama a anung chang moi lo tak mai awang te an chunga alo swal thin em awang te chuan ngai dam a han dil zui boka chungmi te chuan oditi hne na chuan atun ma thil ti thalo te chu an thei hil sak vek to thu le tuna chuan ama chu an ngai na em vek to thu te an lo shela oditi chuan soizom le jelin reivena chuan aruka alo phia ruk thu te alal thuthleng a chu sakdan te le an larama chuan diklo taka ro arel chan mek thu te soin reivena hne na changa alal thuthleng chu lakir pui le turin chungmi te chu angen ngal boka mi te chuan oditi chu lungai lo tura shilin an thei to pa chan pui anin huam thu an lo shila ti chuan oditi kai shwai na hnuaya chuan reivena hne na changa alal thuthleng te lakir le tum chuan lal in lam chu an pan ho ta ni ma che reivena chuan chunglama chuan kongka alo kal tlatawang chuan a chunga chuan an lu thei tamai lawa oditi chuan ti dan tur angai tua ta a ti chuan chungmi ho te hne na chuan apiring kor sak tak mai chu mangchang kai tur le chu kongkhar chu ti che turin a shil ta a oditi ti dan tur te a shil hnuwa chuan a chak mi pa pahni te chu lokal chuakin oditi chu an ron chan pui ta a oditi piring kor sak tak mai mang chuan chu kongkhar chu an sutlang thei ta ni lal in kul chunga an han lu vele chuan reivena chu an ma chuan aron in lan ta a engtin nge helai hmuna hian in lokal ngam zuk kha in hap khon mang khan ke hi min he thei ilo ring ti na ni mo ti in lalfanu oditi chu aron lui so a oditi chu be tuma a han pan hnai vele chuan oditi chuan atak sa chunga chang chuan a hnap khon chu alo ti chuak tawak maya chuta chuan reivena chu tol hlu in atang zui ta a ma che relo te a chuan lo tho chuak vele ngalin angun nam mang chuan oditi chu be aron tum ta a oditi chu apiring kor chunga chuan alo tum hal vata reivena chuan oditi chu tina tumin a thei top chua ma sela apiring kor sak tak mai chu asa tlang thei ta reng lawa chu vele chuan oditi chu ron in letin reivena chu asu thluta a chutia atluk vele chuan oditi chuan mi te chu thu pe in reivena chu man turin a shil ta a mi te chuan reivena chu man betin an phuar bet ta ngala oditin ti tura a shilang chuan tan ina an khung zui ta ngal bok ani chumi hnuwa chuan lalfanu oditi an hausak na wanga nei tum tu lalfa pa fing le phakar tak mai dere ka po chu an man zui vele ta a an lal rama chang chuan no chuakin thliar kar re tak maya chuan ama chawa om turin an hnuchhia ta ni ti chuan chutia nga mi swal pahni te an da bo hnuwa chuan oditi chuan mi te chu a kau khom ta a an hne na chuan ama a anung chang moi lo tak mai awang te ril runa taka alo siam thin na te wang chuan ngai dam dilin an chunga chuan ngil nei na le dik na ne na ro a rel thena turin ama chu hun tha bele turin angen ta a chutia oditin mi te hne na ril ru thiang hlim tak mai chunga ngai dam te dila an chunga ngil nei taka ro a rel to thur thu te a han choi chwa vele chuan thilmak tak mai hi alo thleng ta a apiring kor chu lo che in zoi in alo ral ta tiala lalfanu oditi taksa chang chuan lak bowin alo om ta ni lalfanu oditi le abul vela mi midang te makti le hlim taka an lo om lai chuan chulai huna chuan silini kha aronin lan ve ta a lalfanu oditi hne na chuan
kalom puya chi lalfanu tuna chuan mishing ni na a thil poimo tak mai chu ilo chir chuak ve ta e chu wang chuan ilaka an chia chu li ani to ni tuna chuan izalian ta e ati a lalfanu odete chuan silini chu vapanin lim takin akwa ta vong maya ama zara chuan do thena te ngil ne na te midang te ngai poimo dan te alo chir chuak ve ta ni chutia lalfanu odeti mi chia thatak mai alo nei ta ka chuan an lalrama mipui zong te po chuan an lalram chunga rorial tur chuan an ringam ta a an lalram ro pui tak maya chuan rorelin mipui tenen chuan lim tak le thlamuang takin anom ho ta zelani ole ka thon thu chiar atop thlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga kalom lu tuke tuna chuan bible chang toite kalo chiar le lukange thushil tu bung chom pahni chang khatna thu hi iwang lai hian ichiam tu shereng ro ni thalaute alo thlen ma le lomna reng ka nei lawe iti na tur kumte alo ngai ma hian he bible chang hi apoimo ka ti hle mai kan lano pan lai kan risel na te ala thatlai hian kan ni tin nun te hi pathian ne na kan man hi apoimo tak zet ani ni tin bible chang toi te tal chiarin fian ria chongrai te nei thinela chutianga kan ni tin nun te kan mang ani pho chuan har sat na le mang an na te nat na te kan chunga alo thlen ve huna po pathianin minom puin chung hun har sa zong te po chu ama ne na ma chon dan kan lo thiam thei zel do na ni